Thlarau thianghlim nihna diktak kan zer dona Thlarau thianghlim hi thil ti theina chau nge ani minung Bible an engtin nge min zirtir te hi voina kan zir hau don ani hriatsual fo thin kan neya chu Thlarau thianghlim hi current angmaya emo force emo thil ti theina emo kan ti thin ani Thlarau thianghlim hi amaro chu thil ti theina te chu anei te meu mai amaro chu Thlarau thianghlim hi thil ti theina tan chau emo force thil power atan chu emo kan ti fo na hi akan hriatsual ania burok emo thliang maya man ruwa chikhate mok kan ti hi adik lawa Thlarau thianghlim chu mi zia nei ania thian anga kan biak thei kan thian nung ani tong bulam pangalo zrela hebrai tong thuthung hlia chon hebrai tong in ziak beka ruak entia chu thli emo tho emo Thlarau ti nania chu thuthung hlia ain zia dan ani ti chon thuthung thara ero chon niuma tin an mang to amaro chu thuthung hlia min eng khan am zia ain ang reng ani am zia chu pathian thok chua nun na petu le oplum tu tina akok du bera Genesis akan thlir chon Genesis akhan Genesis bung khachang ne khan tui chung te chu op thu kha pathian Thlarauin kan hmu ni khata khan op ti tong kam kha o khata khan op ti tong kam kha rasap ti kalam so lamon ni chu ka shalawa RACHAP H tenia chu sava in anote andam kho chona na a oplum soina khania thil siam tan ti rapo pathianina athil siam turate kha o athil siam turate mela khovel alo opakha Thlarau thianghlim chon savaina alo opang han alo oplum de to tina ani chu tisun Thlarau thianghlim hi pathian ania pathian pakhata minung pathum te zinga pakhat ani Thlarau thianghlim chu pathian famkim ani zia chu tekau te thil ti bunga chang thoma chang le khan anani khan ramalo thela chu asum chu alo zebru ni terko pola chon chu pathian ibumani tin a hawa mihring bumini lo pathian bumini tin asoini chu ta chon Thlarau thianghlim hi pathian ni zia anem ngetani tisun Thlarau thianghlim hian mi zia neya ngai to na ania thil hriat na ania du thlan na te anei ni min tong trai sak thina ni romzia ka chon tin koren thon khala po kan hmuwa mitin hena Thlarau thianghlim chu atula tiang zel a pe ni ngai to na anei ni hriat na ania du thlan theina te po anei vekani tisun Thlarau thianghlim hi iswan johna bung sompale chang somparu ka tanga sompasare khan Thlarau thianghlim soinan paraklitos aron manga chu Thlarau thianghlim tirtur tina ania thlamon tu dang apiang cheu atia pa in pa hnena dilanga chu thlamon tu dang te dang ti hi alos tinia chumi omzia chu ama ang che tinani amaru taksa nei lo Thlarauin keima nia ama ang che pathian pakhata minung ama chu aron cheng ti nani Thlarau thianghlim hi ti lungai thei ania kan thian angania amara zu thil sualte helnate thil thalote kan te hian Thlarau thianghlim chu alo lungai thin ani chu thin FSC bungli chang samthoma chuan Thlarau thianghlim chu tilungai su tin mincha ani soitong khan pathian pakhata minung pathum Thlarau thianghlim hi anro puidan pale fa pale Thlarau thianghlim anro puidan hi ainang veka an na ero arang thewa Thlarau thianghlim chu voina min thlamon tu min tran pui turin kan chunga a cheng ani kan chunga a chen hen enge ti kan ti chon min ti thianghlim turin na thoka ni tin mei ti thianghlim kan ngaya khopel sulna kal sena Krista ang turin ni tin min ti thianghlim thrin ani tin he kan taksa hi Thlarau thianghlim in ania ti sa chak na te do ne turin chakna min pe thrin ani chuwang chun atop bera chuan he kan nuna hian thu nei na kan pe ka ngaya Thlarau thianghlim hi relationship nget kan nei ngaya soldo ne turin ama chau kan rin chana ngaya ni tina hruaina kan mamoni
ama wa kan dam na te kan mo ni kan thin lung chung ra Thlarau thianghlim a kha liam te pawh kan ti thin kha liam han te hian tuinawa tui lem zoi zoi ang nilawin kan thin lung peng pin dan zong zong a hian lalna a chan ngaya kan rona lalna kan peka tin roina ama te pawh kan biak fo hiangai ni kan thian ang main chu Thlarau thianghlim ni na nia thil ti theina force damna engmade oriau chau nilawin kan chunga om lungai thei hlim thei kan biak thei min guide tu min ran pui tu kan ni next video kan mulenga description a khan mizo christian kit ti karonda kha min lo visit sakla kha website a khan pathian thu zirna a to z ada a to z ti top mang akim khop mai Christian Foundation pen thana chungchang te Thlarau in dona chungchang te rongbol zel dan tur chungchang te kada kha khailo visit ve ngei don nia